Lali Lalawmpuii pung thumna nupui pasal thu. Hemi kan sawi lai chawlhni atanga thla khat pawh la tling lovah chuan thil pakhat, hmeichhia leh mipa pawh mi ang inti ve tawh chuan an tawn theuh thin. Damchhung huna hun pawimawh ber pakhat chu Lali chungah chuan a lo thleng ta. Nupui pasal inneih thu, sap te anga mahni hmangaih zawng leh duh zawng thlanga dam chhunga intanpui leh hnem tawn tur ni awm renga duh taka inneih te hi chu khawvela thil chak awm ber pakhat chu ni fo awm a ni. Mahse hnam dang kan ni lova, Mizo kan nih miau avang leh tunlai kan ram hi a nih ang hi a nih rih si avangin Mizo hmeichhia, kan farnu te tam tak tan chuan hetiang hun lo thleng hi thil huphurh awm ber mai, mittui tla leh lungchhe chunga hman a ni fo thin. Bawng te ang mai bawkin kan hralh a, a ran leitu in a ran lei tur chak awm leh awm lo a en ang maiin a teima leh a tha kan en a, a neitu a nu leh pa, A u leh naute lah chuan a man pe tam thei thei kan lei tir mai a, bungrua ang maiin kan hralh a, kan lei hnu pawhin hmeichhia leh palchhia chu thlak thei alawm te kan ti a, kan duh leh kan vel a, kan duh leh kan ma a. Hmanlai khawvel an chhe ropui ber pakhat bawi inhralh an chin lai chuan an inlei dawn a, an inenna ber chu hna an thawk thei em, a chak em tih a ni a. Tunlai kan ram hmeichhia te pawh hi chutiang chuan kan enkawl vek ti ila, a dik kher lo pawh a ni thei e. Eng pawh ni se a tam zawk chu an ni. Bawi inhralh dan rapthlak tak chu mi tha tak tak te, Kristian fel tak ten an sum leh pai, an nunna leh chakna, an awka leh an thiamna te ui lova theihtawp an chhuah avangin a lo bo ta a. U Zoram Bawihte hi chhuah tirtu an awm lo ni? Lali pawh chuan a hmeichhiat puite an chhe dawn chu a pumpelh bik lo. An khua a mi tha fapa pakhat Rozika chuan a rawn bia a, tun hma pawhin betu chu a nei bawk thin na a, kan sawi tawh bawk sum thu hla avangin an hnar tawh thin a. Tun tuma mi hi chu an mi tha ber pakhat an ni si a, sum chu a awm mawlh mai ang chu. Lalipa chuan vannei a inti rilru hle a. Tlangval hmel chhe lo tak leh chak ber pawl mi tha fapa a ni leh nghal si. Amah hi tlangval harh vang tak mai a ni bawk si a. Lali thlir dan erawh chuan chutiang a ni ve aw zawng lo mai a. A hmel leh a mi that leh a thahrui te chu chapo pui ar mai mi, harh vang tha pawh ni lo, harh thawt thawt ringawt mai. Kohhran lamah pawh chuan awm tha duh lo pawl, inkhawm duh mang lo pawl, Sunday sikul hlana khawilai kil kil emaw a tawm bo mai ching mi, tawng bawlhhlawh leh hla bawlhhlawh lama hruaitu ni a rin. A ruk tak phei chuan rin chauh pawh ni lova hriat a ni a. Lali chu nula bengvar tak a nih avangin chu aia nasa a ni tih a hre ru kiau va. Chu aia tha lo leh zual pawh la ni a rinna nghet tak mai a nei tlat leh nghal a. Rin mai a ni tawh meuh lo ve, mahse mi hriat a sawi ngam meuh zawng a la ni rih si lo. Chung zawng zawng chu a han ngaihtuah chuan chu pa chu kumkhua a a pasal atana vuan tura Pathian hmaa a chhe chhama han intiam chu theiin a inhre lo va. Mahse chung zawng zawng chu a nu leh pa chuan an hre ve si lo. A pa phei chuan a hre lo leh zual si. Engtin tak ni ang maw? Thani chuan chung zawng zawng chu a hriatpui teh meuh mai a, mahse engmah a ti thei bik si lo. A tir chuan a duhawm leh awm loh an han fiam lawk vel a, a nu leh pa ngei pawhin a mitmei chu an hmu thei mang lo na a, nula zawng an dan alawm, chak awm taka han lan hi an duh lo reng a nia. Lali leh Thani chuan an sawi dun thin a, an sawi rei tawlh tawlh leh a pik deuh deuh mai ni hian an hria a, an mang an tawpah an tawngtai thin a, chuti chung pawhin a la veng thei lo. Zan khat chu a nu nau Manga chuan a ko hrang a, a nu nen chuan an sawipui tak tak ta a. Chutiang ti tura a pu Manga a pan a hmang chu a lawm hle a, a kawm ngaihzawng a ni bawk a, chuti avang tak chuan a pa pawhin a tir a ni reng a. A tirah chuan Lali chuan ṭan ngaihna reng a hre mang lo, a duh lo a ni tih ngawt mai loh chu. Pasal nei turin kum 21 mi chu a naupang lutuk tawh si lo. A hriat zawng zawng chu sawi a rem si lo va, han sawi dawn mah se a nu leh pa rilru ti danglam zo awm niin a hre si lo. A pu Manga chuan, Neih nuam tak a ni ang, fapa mal a ni leh nghal si a. An hausakna te saw i ta vek tur nia maw le? Chu lovah kan khua ngei a ni si a, i duh leh i haw anga, in in nen i kartawn chhen mai anga. Mahni khuaa hetiang kan hmuh te hi chu a vanneihthlak ngawt a lo maw le a han ti a. Lali chuan sawi tur pawh a hre tawh lo hle mai a, Aa, in hre lo a ni. A ngeiawmzia te hi in hre lo a ni. A han sawi zel a, a zu in te leh nula ngaia rin a nih thu te chu han sawi zel mai hi a duh a. Mahse rin thu mai a la ni si a. A nu chuan, Ngei tih te zawng naupang thil a nih chu. Kan mi chhiat em hi, hetiang mi tha kan hmu tawh lovang. A nungchang te erawh le. A duh lo mi tan zawng a duhawm vak kher lem lo nang a, tlangval te chu an ni theuh alawm maw le, lehkha chu i tar mai ang a han ti leh a. Lali erawh chuan, A ka nu ni lo ve, tar tir lo ve a, a mittui a tla a, a sawi tur pawh a sawi thei lo. An nau tih khirh zia chu a ngaihna an hre mang lo va, an ngaih te pawh a ti tha lo deuh hle a. A pu Manga chu a chhuak ta a. A nu chuan Lalichap hnenah chuan, A engah nge maw i han duh loh chu aw? Hetianga mi tha i hmu tawh hlei lo vang e, i awm ta ranga a ni mai. Han sawi zawm zel hi a tum a. Mahse Lali chuan, Tei vet mai a che u, hetiang mi tha te in tih tei vet, a sual zia hre hawt lo va. Chawlhni lah khan Mana te zu a lo intir vei a. Ama inruk mai pawh duh tawk lovin, Chu lo pawh mi chuan nula a ngai an ti asin maw rawk le? Chutiang misual te chu ka nei hlei lo nge, i duh leh nangmah nei rauh la ti nia, a thinrim chuan a han ti rawk a. A nu chauh a ni tawh bawk a, sawi vek mai a tum reng a. Mahse, mi sualna hre chiang mang lova puan te hi a chin ngai loh leh tih loh hram a tum thin a nih avangin a thil tih chu a dik leh dik loh pawh a hre mang lova. A nu chuan sehchilh deuh hian, E a ti a, a ngawi ta daih a. A rilru erawh eng nge a an zawng kan hre thei lova. Eng pawh ni se, hmeichhia hi zawngin thu an nei ve ngam mang hlei lova. A pu Manga chuan Lalipa chu a zawng chhuak a, an thil tih chu a han hrilh a. A sawi tawpah chuan fimkhur deuh zawk se a ti deuh aniang chu. A ngaihna tak pawh ka hre lo ve. Duh lohna tha te eng emaw tak a awm nge ni? A ngaihzawng mi a ni lo mai nge ni ka hre lo. Eng pawh ni se a mi han hnial thlak danah chuan a tum lo hle ni awm a ni. Chhan tha te a awm loh chuan Lali chuan pa te leh pu te duhzawng chu hnial teh bur awm loh tak ngaihtuah deuh fe hian a han ti a. Mahse Lali pa chuan, Mai mai a, hetiang mi tha te chu kan hmu tawh lo vang e, keini tehlul hian a nei ngei ngei ang chu. A tirah induhsa kherin mi pawh an innei hleinem. Induhna te chu a awm ve chawp ang chu. Khawnge ka va hawng ta nge? a ti a. Manga chu a kalsan ta a. Manga chuan a makpa awmzia chu a hriat chian em avangin Lali chuan a nei ngei dawn tih hre maiin a inhria a. Mahse, lawm tur nge lawm loh tur pawh a hrethiam lo va. Lali duh lohna chhan chu awmin a ring tlat a, hriat ve a tum ta a. A va thlen chuan zanriah ei a hun dawn tawh a, chaw ei an han siam pah chuan an pa chuan, Engah nge maw Lali, ka duh lo te i han tih le, hetiang mi hausa leh tlangval fel, mahni khawzawlah leh nghal zawng i hmu tawh teuh lo e mai, a rem loh pawh a sawi rem tum hram hram zawk tur kan ni alawm le, i nei ngei ang chu, induhna te chu a awm chawp a ni ngai e a han ti a. Lali chuan a pa tawng chu thu tawp a ni tih a hria a, a han tawng dan chu han hnial leh han sawipui ngam leh han sawipui theih mi a ni lo tih a hria a. Tei vet mai a cheu, ka nei hle lo nge, a ti hlak a, kawmchar lam chu a pan nghal a. A pa thu chu thu tawp a ni tih a hria, inngaih a awm zel a duh chuan awih loh theih a ni lo tih a hria a, a tap ru fap fap a. A nu rilru a lo lang ta. A ni tak asin mawle, duh loh intih luih teh chiam hi a tha lem lo a nia, chu lovah misual tak a ni a han ti dek dek a. Mahse a pa chuan an nu lam lamin chutia a lo tih chu a thin a rim ta phut mai a, Tehlul vei tak cheu chuan in nei lo thei lovang mawle, misual te chu intih vei, nangni tluka sual tu nge awm ni? Kan va van nei em tih tak a ruang a, in nei ngei ngei ang, ka va chhuak tal ang che u. Mahni tana tha pawh hre pher phur hlawm hle lo che u. Zuala i pu mang a va ko tawh, chu ei khamah lo kal rawh se. Lehkha tar a tul an tih leh tar sela, ram fe hian a han ti a. Zuala chu peih mang lova chu ei a lo ni kher a, an thu te a hre ve mang bawk si lova, a pa thu chu a hnial ngam lo na a. Ka lu a na viau asin mawle a ti a, a tho nghat a, tui um hunna bulah chuan a ding ta reng a. A pa thinin a tuar ta ngang lo va, nang a lam lam chuan ka thu in awih loh vei chu le, vin deuh a tih leh thingfak a khuh a rual a, a darah a fuh thawi deuh a. Zuala chu a tlu rawk a, tap tha ngam mang si lo chuan a tap kauh kauh va. A nu chuan, I ti nang chu mawle, i sual rauh mang e, ti chung chuan a zu pan thuai a. Mahse Lalipa thinur chuan engmah a hre tawh lo. I sual rauh mang e, a han tih te chuan a thin a ti ur deuh deuh mai a. Chutiang pawhin a ti ngam ngai lo reng a. Teh chei che chuan sual chu nangmah rauh hi, nang pher fur hian i ti luhlul zawk a nih hi, tih pah chuan a vaw leh ta zawt zawt mai a. Zuala chuan a nu chu a pawm a, Awi ka nu, awi ka nu, tap leh hlau chung chuan a ti a, ni dang ang mai chu a ni ta lo va. Taia chuan a pa chu vawn beh a tum a, Lali chuan Zuala chu a la a, Ka nu tlan chhuak mai rawh a ti a, Taia pawh chuan a pa chu a chelh tha thei mang lo va, velh hi tawk zing hle mah se Lali nu chu nu fel tak a nih avangin a tlan duh ngai lo va, chutih lai tak mai chuan tlan hi thil mawi lo a tih vang chang pawh ni lovin a fanu dinhmun harsat zia avang chuan tlan chhuah mai loh chuan tih ngaihna awm dawnin a hre lo va, a tlan chhuak ta ngawt mai a ni. Mahse nutlingpui fa nula tlangval nei tawh Pasal te vela han tlan chu zia lo a ti hle a, sum hmunah chuan a ding a. Lalipa chuan a tlan chhuak a han hmuh chuan, Lo haw leh tawh reng reng suh, ka inchhung i rawn rah leh a, i rawn rah leh chuan ka sa tlum ang che, a han ti zui a. Mahse chutiang chu a thinrim tawng a ni fo reng a, a fate chuan an ngai thupui vak lo va. An nu chuan an pa thinrim a reh hma chu han haw leh na zia ni ta lova a hriat avangin a unaute in lam a reh a, a tuk a haw leh mai tum chuan a kal ta a. Zuala dar a lo en sak a, an pa thin ur tap chaka a lo kun ngal lai chuan an inriak te chu an lo chhuak ta a. Biakmawi chuan, Engati nge Zuala i chah le? a tih pah chuan chhanna beiseiin Lali chu a han en a. Lali chuan upa ngaia tawng hram a tum a, Tira hnial deuh a, kan veil a nih hi. Hawh Zualte ka khumah va mu rawh, i lu a nat kha, a ti a. A khumah chuan a mut tir ta a. Lali chuan a inriak te chu a biak pangngai anga hlim taka biak a tum hram hram a, midang phei chuan eng a danglam chuang tih pawh an hre chuang awm lo ve. Biakmawia erawh chuan Lali pa dawh chhava a thu ngawi ran te, Zuala lo tap te, Lali hmel te a han en chuan an awm pangngai a ni lo tih a hria a, engvang nge pawh hria in a inhria a. A thiante ho chuan fiamthu pah chuan, Lali khawnge maw i nu a kal thiang chuang le? an ti bawrh bawrh a, an infiam dan a ni tawh khawp a. Chutiang tawng chu nuihza a ni mai a. Lali chuan a chahna hmel te chu thim lam a hawipui hram hram a, fiamthu ve bawk hian, A leng maw chiang chuang le? a ti ve mai a, an nui dar dar hlawm a. Chu nuih dar darna inchhungah chuan rilru hah tak mai pathum an awm a. Lalipa, a thinur tih lanna hun a ni tawh lo tih hria a, mahse thinur chu a tizual deuh deuh ni awm hian a awm tau reng mai a. Tin, chu lo chu Lali, chutia a nui hmel leh a tawng dam tak chhungah chuan rilru buai tak mai a pai reng a. Hmeichhia, nula, a tawk tawh thin te chauh lo chuan hriat thiam ve rual loh, duh loh zawng, hmel huat zawng neih luih tir hreawmna chu a awm a. Tin chung nui dar dar zingah chuan Biakmawia nui ve mang lo chuan ngaihtuah ril tak a nei a. Lali chu a sawi ang a nih chuan pasal a nei dawn a ni awm a, chumi thuah chuan inrem lohna a awm niin a hre bawk a. Lalin pasal a han neih dawn meuh chuan tun hmaa a la ngaihtuah ngai loh leh hriat ngai loh, mahse amah a awm ru kiau hmangaihna chu a lo harh ta a. Chutiang thu reng reng chu an la sawi dun ngai lo va. Ngaihzawng leh tlangval han ngaihsak awm mi ni hian a hre ngai lo va, chutiang chim phak lova leng chu ni awm hian a dah mai thin a. Engtin nge ni ang aw? Lali chuan chutiang rilru a neih te chu a hre ngai si lo. Amah Mawia ngei pawhin a la hre ngai si lo. Mawia chuan Rozika nen chuan han intehkhin phak rual ni chuan a inhre lo va. Lalin a duh phawt chuan mahnia mikhualin hmangaihna in mahni hma a sial lo a tih thu te kha a la hre reng a. Lalin a duh a, a hlimna tur a nih phawt chuan kei mai mai chu ngaihtuah tawh loh a han tum thin a, mahse a rilru ta chu a hnawt chhuak thei lo. Engtin nge ni ang aw? Pathian thu thu a ni ang chu le.